Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe tur leh like leh share te kha min lo tihsak leh hram hram turin ka sawm leh mawlh mawlh cheu a, tichuan tun tumah chuan story thar ka rawn ti chhuak leh dawn a, ka di tih a ni dawn a, a ziaktu hi Zomuanpui tho a nia, ngaihthlak nawm leh viau turah ngai ila Bible chang tawi te ka rawn chhiar leh lawk ang e. Thufingte, Bung 24, chang 11. Mi ah chuan a thinur thu zawng zawng a sawi chhuak a, mifing erawh chuan an thup a, an ngawih bopui thin. Chhiar ang aw. Ka di, ziaktu, Zomuanpuii, Rowi tia ka hming punga ka huat bera min autu chu thinrim zet hian Zodinsang rawn lut rawh, ka cake lut duh mai ang che, ka ti vin hlar a. Nau nghal deuh nei hi chu a hahthlak thin a ni. Rosangzeli ka ni a, Ro tih hi ka hming zinga ka huat ber a ni. U Ro, ka thian ten lo leng a, thingpui min lo lum, please, a rawn tih leh lek phei chuan thinrim tawh tak ka ni. A thiante a zahna tur vak ka hre tawh lo bawk nen. Zodinsang, khatin min au tawh suh ka tih kha, ti chungin hmunphiah nen chuan ka chhuak a. Zodinsanga nen hian kum khat chin kan inthlau a, min u ngai lem lo. Mahse, a chang hi chuan min u ve khauh zel. U ro tih hi a hrat ber thung. Ka ngei thei nia aw. Tunah college hi second sem a ni a, kei third sem ka ni thung. Tak takah u ro hei thenawm thar kan nei a, tiin thawveng zet hian an thian thum chuan an rawn lut a, dawt bak an rawn sawi leh tawp nang. He pa hi chuan e min tih buai bak thiam a nei lo. Zodinsang, dawt dawt sawi lo khan rawn lut tha ve mai ta che, ka lo ti vin hlar a. A ni lawm mawle, fapan nei chhe lo lutuk, i star dawn chiang sa, ka chiang, Zodina thianpa pakhat chuan a lo ti a. Ka lo melh rum nghek. Nia u ro, hna tha deuh a nei nia aw, phih awh ngei ngei chi. Zodina bawk chuan a rawn ti leh a, heng ho ka ngei theih dan em em hi ka zahna bulpui ten nia. Tiang mai mai ngaihtuah lo khan test in nei dawn a ni lawm ni, zir ta che u, ka lo ti leh a. An ngawi chiang asin u. Lehkha zir sawi lan tawh chuan an ngawi dek zel. Tak takah sawlai in sak lian deuh kan tihah khan an rawn insawn lut alawm. An fapa kha basketball player a nia, a lar ve tawh lutuk. Ram dangah pawh khel ve ziah, a thiam lutuk an ti. Mahse college a la zo lo an tia, hetah a zo phawt anga ram dangah inkhel turin a chhuk leh dawn an ti, an ti leh a. Ka ngaihven vak lo, hmeichhia ang mai lo hre kim hman leh lutuk mai. In lo van hre hnem hman em em ka ti ta thlawt. Ele, kan nuin a sawi alawm, Zodina lah chuan a lo ti then a. An thianpa pakhat la tawng ve miah lo biaka chuan, Tiru, i room ah han awm ang u, helai chu ṭek a tlak duh hmel emai, tiin an tlan chho daih. An upat ve tawh nen hian a ngaihna hin awm thlawt lo. Kawngka an rawn kik avang chuan ka thingpui chhuan lai chu kalsanin kawngka chu ka va hawn a, nu pakhat ka la hmuh ngai loh cher tih tur ni si lo, hmel fai sar leh nung sar hi lo ding a. A nui deuh vur vur bawk. E ka pi eng nge ni ta? Ka lo ti vat. E in tui in tur ka rawn dil tawp che u, tui hi la lut tawp lo a, hnathawk ho leh kan in tur kan lo keng si lo a, a ti a. Tui te chu kan hosakna ve zawng tak a ni bawk a. E awle lo lut la, ka rawn la ang tiin choka lamah chuan ka phei nghal a. Tui bottle panga vel chu la chhuakin ka pawm ṭun a. Hei aw, in mamawh belh leh min rawn ti buai hreh lo ula, ka tih ve ngei kha. Ani pawh lawmthu sawi chungin a chhuah ve leh tak kha. Tute tak ni ang maw? A hmel atang khan mi khawsa thei ve tak chu an ni chiang sa. Mizoramah pawh hian hausa tak tak hi an lo tam tawh khawp a. Thingpui chu siamin ka siam zawh chuan inchung lama awmte chu ka au loh lo. U Ro, zanin chu assignment min tihpui rawh aw. Zodina chuan thingpui kan in lai chuan a ti a, ka lo aw ve mai. Zodina hi chu lehkha thiam thei, a tih that leh that loh inkar hi hla ve a. Kei erawh rilru chak vak lo zir peih ang kha ka ni ve thung a. High school kan kal lai phei chuan board kha ni tawh sia, ṭan a lo na ve bawk si. Ka rilru chak si lo kha ka tap tawp zel. Hei tak hi nia Zodina pawhin min chhaih ziah na chhan. Ka thin che bawk nen ka thiam theih loh deuh hi chuan beidawng si thinrim siin ka tap tawp zel. Kan va haw tawh nge naktuk chu aw tiin an inmang tha hlawm a. Ka nu leh pa rawn haw har lutuk chu ka phun leh nang nang thin. Kan khawsak hi awlsam viau lo mahse harsa lutuk tih tur kan ni chuang lo. Kan mamawh engkim nei thei lo mah ila. Midang awt lo tawk vel chuan kan nei ve thei mai zel. Tuna kan inluah hi ka nu nu leh pa te in a ni a, an thih hnu khan kan awm ta daih a ni. Rawngbawl ka thiam over loh vangin ka rawngbawl an ei peih leh dawn chuang lo tiin sitting room lamah chuan TV ah youtube ka en ta daih a. Movie recap hi hmuhnawm ka tih vang hian ka duh aiin ka lo en tui leh thin. Ka rin ang ngeiin rei pawh ka en hma chuan ka nu chu rawn lut a. Ka nu hian puan dawr a nei ve a, a zau em em lo nain a inhralh thei fu mai. Ka pa erawh sawrkarah thu pha ve pawl a ni ve tawh a, tunah phei chuan inthlan hnai tawh bawk nen an zin chhuak reng thin. A hnuaia a naute ho nen an kal kual a, thingtlang leh khawi emaw lai laiah an tlan kual ve reng thin. Kan nufa chauhin kan awm rek rek zel. A hma kum inthlan khan an tlin phak tak lo vangin an tang zual hle a, eng eng emaw ngai an sawi reng mai ni. Ka pa lah a hlawh lah tlem azawng kan chan tih lo chu Veng chhung tan a hmang vek zel a, inchhungah hian han hman em em a nei ngai lo. Engkim a hna hmuh chhuah leh a pute atanga hmuh ve pawh veng chhung tan a hmang vek zel a. A hlawh hi ni deuh tawp mai ni kan chan hi chu. Eiruk tih vel duh lo mi lo ni bawk nen. Kan retheihpui ka tih dawn chuan dawt chu ka sawi deuh ang a. Mahse a thiante hausak ang aiin kan rethei hle thung. Mahse a tha zawk ania nge. I pa lo haw dawn a, i nau kha han au teh, dawrah va kal lawk teh se, ka nu chuan a ti a. Zodina pawh chu ka au ve nghal mai. Kan unaua kan awm tawh hi chuan chhuah ngaihnaah hi chuan ka nau zawk zel hi an tir thin. Tun ang laiah sualna a tam ve tawh sia, khua lo tlai ve tawh bawk nen. A kalna tur lah chu ka nu chuan dawrah chuan a tir ta daih a, a phone a lo theihnghilh a lo ni. U Ro, lo kal ve rawh, mahni chuan a ninawm, a ti nang nang. U ro lah hi ti reng ringawt mai. Tum bur chung chuan ka tho chhuak a. Tlan chak suang che ti leh te tein ka chuang nghal a. Bike te hi a nei ve a, a duh pah bawk nen. A khan pawh sang tha hle, chuan te hi har a nia. Mahse a bialnu chu a chuang zei khawp mai. A bialnu lah hian min ei vak lova, kan inmelh no lo thei khawp mai. Ka nu dawr chu hla over a nih loh vangin kan thleng thuai a. Dawr chahbi la ken theihnghilh zui a, ka nu chu kan phone ta ringawt a, mahse vanneihthlak takin chahbi a bul lawka inah chuan a lo dah hlauh a, a chhan pawh a thiannu in puahna lak a ngaih vang a lo ni. Dawr chu hawngin phone chu kan la nghal mai a, Zodin, zanin chu leng chhuak suh aw, ka pa lo haw dawn kha, lehkha zir ang che, ka ti a. Bike ah chuan ka chuang nghal zat bawk. Mi hi a hunah hi chuan a hlau thiam ve a, ka thusawi pawh awi ve mai zel, tunah pawh engmah sawi lo mah se a buk vei nghat nghat hi. Chhuk la, nge la round kual ila chak tiin min fiam leh zeuh a, ka ngei tawk a lo tling leh tawh hle. Ka thin chhiat zia hria a, min chhaih thinrim vel hi chu a hnehsawh tawh lutuk. In kan thlen chuan ka nu chuan chaw ei siam zui mai turin min ti a, ka pa erawh zan dar riat velah chiah a rawn thlen a rinawm bawk nen nghah ringawt chu nghah sual a awm ve thei a, an thawhpui te ho nen hian an eikhawm leh keuh zel bawk nen. Chaw ei ka siam zawh hnu chuan Zodina a room lama chho leh hman tawh chu ka nu chuan a au vak a. A mak thei chawng chawng nia aw, a room hi vanram a ni mai. Ina awm ve tawh hi chuan a room ah hian a lut reng a, eng hi nge tih thin ni? Em em lutuk a che, i u chu ei siam rawh ka tih kha i hre ve reng a ni lawm ni? Tia ka nuin a hau ri bawrh bawrh pawh chu ka hre thei. Ani hi zawng sualna lai han sawi tur nei miah si lo hian hauh ve te hi a ngai ve reng mai ni. Unau hi pathum kan ni thin a, mahse kan upa ber hi thi tawh thung. Hmeichhia tho a nia, engvanga thi nge a nih tih an sawi ngai lova, ka u kha chu ka hre hman lutuk. Min awm ziah tih pawh ka hria, mahse a thih chhan ka hre tlat lo. Naupang a kan la ni bawk nen, a thih chhan han hriat chian tumna kha kan la nei lo bawk nen. A thi kha ka tuar ve em em ringawt a. Zodina hi chuan a hre phak lutuk lovang, ti ila a hre tho ang a, kei ang thovin a thih chhan han sawi tur a hre bik chuang lovang. I u chu eina kha tihfai pui ang che, zanin chu han ti ve reng reng teh, tiin ka nu chuan Zodina tirh dan phet chu a ngaihtuah a, a phun nang nang. Apa lo haw hunah ka hrilh vek ang, a tih chuan ka nu chuan, Hrilh rawh, hrilh rawh, apa pawh kha ti duai tawh suh. Khawlaia bialnu te an bianga fawp ngam tawh leh kai ngam tawh chuan apa pawh ti tawh suh, a ti chiah mai chu insum hman lovin ka nui hawk hawk. Ka nu chuan hei vang hi ni maw tirh kual dan phet a ngaihtuah ni. Zodina lah chuan engah mah ngai lo hian a dawhkan tifai lai chu a tifai mawlh mawlh a. Fapa tlangval ka lo neih tawh reng a, dawhkan te ka lo la tifai mai mai a. Vawiin tlai atang chuan a nupui a rawn lawi luh tir hma loh chu a ti char char tawh ang. A ti leh chu kei nui insum tum lo tih takah ka nui char char a, pakhat lah chuan min melh rum em em khawp a. Thleng ka sil zo chiah tiin door bell chu ri tlang tlang a. Ka nu chu hawng turin choka chu chhuahsan vat. Tu emawni nen an inbe lawng lawng ri chu ka hria. Hmeichhia ni tih chu a hriat thei a biak danah chuan. Zanin a rawn enpui deuh cheu ka tum a, mahse hei nangni zawk in rawn kal ta daih sia. Khawnge in pa pawh hi i rawn hruai ve lo mi? Hmuh a khat teh reng nen ka nu chuan a ti a. Awi hei i fapa i law, fai va nei tha ve a tih zawm zat. Ka nu bawrh bawrh thin hi chu aw. Thu tur te chuan a sawm ve zat a. Nia, hei an tlangval ve tawh a, min zui kual te hi an duh tha thum tawh lo. Hei pawh ka ti lui a, a duh ve hram a nih hi. Ka fanu te ber exam lai a ni bawk nen, hmeichhe pakhat chuan a ti ve leh a. Thingpui te kan lum dawn nia, Bawihi hian thleng a sil mek a, a zo tawh ang. Kan hrilh ange, a tih takah chuan ka chhuak phei a. A, hei lo kal alawm, hei i nu ziri ten nih hi. Ka tleirawl laia ka thiannu, kan thenawmah hian an lo awm dawn a, a ti a, ka bu nghat. Bawihi, thingpui lo va lum ta che, kan lo in ange, ka nu chuan a ti leh a. A fapa ni awm tak chu ka melh zeuh. A pian en chuan cher tih tur ni si lo, sa inphut mawi tawk tak, sek han ti dawn ila chuti lutuk si lo. A mawi tawk lek a sek mawi ang khan a sang hle ang tih chu a thut dan atang pawn a hriat. A hmel chu tha hle a. A khabe ruh chu a invuah fuh hle a, a hmel chu a hriam deuh hrak bawk. Hmuihmul a la nei deuh siar siar zui. A sam chu tunlai thalai tih danin a bek zawng chu tikawng deuhin a chhip lam buk deuhin a zuah a, a tikir bawk. A hmel chu kei tak ngial pawn tha ka ti. Ka phih awk khawp ang. Min duh lo mahse keiman ka duh chuan a tawk der. Midang pawn an duh hle dawn tih lah chiang reng. A lar chak khawp ang le. Chan loh tur di ka ti tawp, amah hi hnam dang ruih mai. Mizo pawh ang lo ti dawn ila a vun ngo lutuk si lova, uk sen deuh kharah chuan Mizo a ang bawk si. Tin, a mitmengah pawh Mizo tho. Na, ngawi teh, thingpui chhuan chiah ngaihtuah rawh. Tiin ka lu ka thing nawk nawk. Thingpui chu siamin ka chawi phei nghal zat a. A fapa chu nin hmel zetin a thu ngawlh a, ka thawm a hriat veleh min rawn melh nghal run. Thingpui ka pek zuah chuan ka nu bulah chuan ka thu thla ve a. Ka hriat ngai loh ka nu thiannu fapa chu ka mit sir leh zeuh thin. Min la melh run zui. Eng nge maw hriat ni? A mi melhna chu story mi ang em em chuan na lo mah se, mi chu a melh zam lek lek. Awm dan tur te mi ti haihchham lek lek alawm. Ka che chu a ni deuh hui hian ka hria. Ka melh loh lai te chuan min melh reng te hian ka ngaihruat a. Keimah hi ka sa chhuak vek thei nia mawle. Ka phone ah chuan ka thiante chu bia in ka hrilh vel a, an rawn phul hlut. A chhan pawh kei hian long distance a kum 18 ka nih lai ka neih bak kha bialpa ka la neih loh vang a ni. Nei tur hian min duh hlawm hle a. Ka thianten rawn call an tum takah chuan Nu, room ah ka chho dawn asin tiin ka tho chhuak a. Aw, i duh chuan han chho la, i nau kha rawn chhuk tir lawk rawh aw, i pa damdawi a zo leh tawh a, va lei teh se, a ti a. Nichina phone kan lak te khan sawi ve nghal mai se la, tun ang laiah mi an sual tawh si, an ruih phur vang ringawt a mi sawi sak ching an tam tawh si. Aw, ka fapa hi han tir ta mai la aw, kan la haw dawn pawh ni lo, bakah thenawm lawk a ni tho sia, step a ka chhoh lai chuan tiri ka hria a. Ka nu chuan Bawiha awm reng thu leh a tirh chak ve hrim hrim thu chu a sawi a, ka nui chhuak deuh kher mai. Step tawp ka thlen dawn chuan ka leh hawi hram a, sitting room a hmuh nghal theih vek avangin kha pa bawk kha ka zuk melh fu leh. Ngawi reng chuan a nu thil tih lai chu a nghak tup ringawt a, in la ngeng ve tak a ni. In la class ve deuh chu a niang tih chu a chiang reng. Mahse amah hi ram danga awm reng a nihna nen chutiang mai chuan sim chu a har ve ngei ang. Khawi maw inleng chhe lo chu tiin call ka lak rual rual chuan an ti nghal a. Video call a ni bawk nen an han ri bengchheng khawp a. In bengchheng ka dah daih mai tur asin ri vak vak su ka ti hlar a. An check tlak tlak. I thinchhe lutuk sim rawh an han ti ngei a. Kei aia thinchhe ve si hi. Inhnuaiah awm inleng pawh an ni chiah lo. Ka nu thian ten nia kan inbul lawkah an rawn insuan dawn a, chu zawng chu ka ti awlsam et ringawt. Awi, naktukah in inah kan rawn leng dawn, college kal hma chu kan rawn leng reng ang, tiin Puipuii chuan a ti a. Ka hmui ka ti pawrh nasa. Nia, kei pawh Puipui min sawm ve rawh aw, ka lo kal ve dawn, tiin Rini chuan a lo ti ve leh a. Aw, rawn len a ngai lo, in let lutuk. Basketballer a nia. Chuan ram dangah kal leh nghal dawn, helamah awm ve dawn lo. Ti deuh hmakin ka off daih. Nge maw chutia an tih pawh chu ka lo thinrim pui deuh titih ringawt mai ni. Chutih rualin thinrim tak tak ka ni lova, an hmuh ve kha ka phal lo ni maiin ka hria. Bawihi, hei lo chhuk leh lawk mai teh tiin ka nu chuan min lo call a. In hnuai atang hian min au mai zel a, inleng a la nei tih min lo call mai danah a hriat. Enge? Chuk pah chuan ka ti ta ngawt a, kha pa pawh kha lo la awm. I nau kha ka tir chhuak sia, hei thenawm inthar hi kan en ve nge? In hnuaiah hian lo awm lawk mai teh, a ti a. Thenawm han tih kher, nu hmelṭhai chuan a ti vei sup a. Amah lah chu a nuih za za la ṭang zui. Aw, thenawm nu nih te kha i inhmeh ve lawm, ka nu chuan tiin nui hawk hawk chung chuan an inzui chhuak a. Nu, tikhan a tawk em, kal duhna ka nei nia, tiin a fapa chuan ning tih hriat zet hian pawn chhuah hma chuan a ti a. A nu lah chuan hre chhuak thut ni awm takin. E, Bawia, kal tawh rawh, mahse rawn haw har lo la, a ti dam dap a. An chhuak ta chu a reh ṭhiap mai. Phone ah chuan khawih tur hre hek lo. Ṭhiante an la in vi call tih hriat takin join mai theiin a la awm kiau a. Tih tur nei ta lo chuan Facebook ah video vel chu ka en kual mai mai a. Eisiam lam hmuhnawm ka tih vangin ka en mai mai. Hetiang lam ka en hian ka mut a chhuah tlat avangin ka ham bai bai a. Ka muthilh leh mai ka hlo vangin ka mit chu ka meng phawk vak a, ka awmzia a awm leh tawh lo. Ka mit vun hi a rit bur thei tawh, ka khap te chu a sak ṭalh tawh. Ka nau a lo la haw si lo, ka nu lah ṭhenawmah kal bawk si. Han muthilh daih lah ka hreh ve si. Ka thin a rim deuh hlur zawk. Ka nu pawh hi nge mi an rawn leng ve na nana han chhuahpui leh kher ni. An in lah kha en tlak a la ni dawn lo tih chiang reng. Room chiah an la tihfai thu sawi kha maw? Chutiang ngawt en ai chuan an luah luh tak tak huna en kha hlawk fe zawk ang. Bakah han en em em tur pawh awm ka ring lo ve hrim hrim bawk a. Tunge a hming niang aw? Hmel tha in chhe lo hle mahse ka star nghal em em a. Mahse tih lan ka tum lo. Tihian a rukin star ila, han vei em em ila dik a ni mai. Bakah ka star tih hriat chuan a inchhuang lutuk palh ang. Chuvang chuan zep ka duh ta zawk a. Bakah ka lar lutuk palh ang. College chawlh pawh kan zo tawh a, final year atan kum khat chiah kan hma bak tawh bawk nen. College kan chhuah hunah training tur ka zawng daih ang ka ti kha nia. Nurse hi ka nu hian min duhpui hle mahse a hahthlak em ai. Kan hnathawh tur ang leh kan hlawh a inrem ngai lo. Zodin, i rualin ka kal angai nia, ka thianten hman lova. Tiin Zodina room atanga rawn chhuak, kei ka room atanga ka chhuak ve chiah nen kan intawh chuan ka ti a. Engmah a sawi buai lem lo. Lirthei khal hi ka chem kalna ni lo nge, ka thiam thei der lo. Scooty chu nei ve mai la, ka khalh ngai lo. Ka nau hian a chang chawt a ni mai. A bike in petrol neih loh ni lah lah hian ka scooty hi hmang a, a awm zawk zawk a hmang a ni mai. Mahse tunlai tak chu ka pa a tawn deuh bawk nen, ka pa zin chhung zawng pawh khan a nghei miah lo. A phakar a nia. Ka nu hi chuan thun sak lo ila, a chhuah tlem deuh kha ring thin a. Ka pa pawh ka nu hian a hau fo. Mahse ka pa lah chuan thil sual an va ti pawh ni lova tikhan awm tir ve mai mai rawh. Tlangval an ni ve tawh a, khuahkhirh leh lutuk a tha lo zawk. A ti thin a, a dikna lai chin chu awm ve tho. Zodina hi a nghalin chim awm viau thin mah se, ruihhlo han tih vel hi a ti ngai lo. Meizial pawh inchhungah chuan a zu ngam lo va, meizial zu hoin an thianlin kem pawnah chuan an khel thin a, chu zawng chu ni mai. An bengchheng hle tih loh chu, mahse nu te chu nu nge nge an lo nia nge. Ka nu chuan hum sual a dai hi a hlauthawng tho a. Thu tha han hrilh malh malh te hi ching thin. Pakhat lah hian a beng lehlam a luh tir a, lehlam a chhuah tir leh ang vel hi nia. U ro, lo kal rawh, ka kal dawn. Pawn lam atanga rawn ti lang lang ka hriat chuan thinrim bawk si, hmanhmawh bawk siin ka chawi lai chu ka dah sawk sawk a. Tih pawh ka ti fel hman lo. He pa hian mi hi a ti buai ve lawm. A nghal dan em em te hi mi in chaw kan ei tih a hre ve reng sia, nghal leh lutuk mai. Kal rawh, u ro tih khan min koh leh na teh i chak lovang tiin lawn pah chuan a hnungah chuan ka beng thlawp a. A na deuh nge ni a er ngawng ngawng nain engmah sawi chuang lo. A tlan chak bawk nen kan thleng hma viau mai. A bialnu ve em em pawn kan thlen rual rualin a rawn pan leh chat tawh hi. Min la melh rum ve em em ringawt a, ka hlau lo nasa sia e. Ka pawi hi han sawi chhin se nia ka tih ni. Min tibuai hmasa lo tu ka tibuai hmasa ngai lo ang bawkin tumah hi ka ti hmasa ngai lo. Mahse min ti ve dek dek a, ka huat zawng anih chuan ka nasa hle thung. Mi fel famkim kan awm lova, keipawh sualna lai leh dik lohna lai. That lohna lai ka nei ve ang. Chu chu mihring nih phung a ni. Tha famkim an awm lo ang bawkin chhe famkim an awm chuang lo. That ber pawh tum ila keini aia tha an lo awm ve leh zel tho a. Chutiang bawkin chhiat ber pawh tum ila a chhiat ber theih chuang lo. Khawvel dan leh kalphung nihna kha a ni miau a. Anni chu kalsanin classroom lam chu ka pan nghal a. Ka thiante lah chu an la rawn thleng lo emaw ni? Pawnah min lo nghak si lova. Room chhung kan class lakna turah pawn lo awm bawk si lo. Hui ham, a va buaithlak tak, mahnia awm ka peih lo sin le. Thutna hnung lam deuhah chuan panin bang kil lam a hnung ber dawttuah chuan ka thu thla hnawk a. Ka thiante chu call tumin ka phone chu ka phawrh zat a. Puipuii phone la thei zawk chu ka hmet chhuak a, a la dawh dawn lo emaw ka tih hnuah a la ve ta hram. In lo thleng dawn tawh em? ka ti nghal zat. Lehlam chu a ri deuh rawk rawk thin. Hei kan lo thleng dawn, a tlanin kan rawn tlan. Traffic a zam nasa sia, scooty kan rawn ken loh ni niin a zam nasa lutuk, ka ngei tak tak. Ka hah, ka dah dawn, kan rawn thleng tep, a ti zung zung a. A aw tang ringawt pawn a hah hle tih a hriat. Engmah pawh ka sawi hma hma chuan a dah daih a. Awi, kha Mizoram aiawh pawh a chhuak tawh, basketball khel thin a that em vanga ram dangin an lak tak kha, an ti sar sar a. Kha, Christopher-a kha heta rawn lut dawn asin, awi a nuam dawn e, amah hi Mizoramah a awm kha ta, a awm ngai lo ang tluk a ni, tun pawh a pa vang chauhin a rawn chho an tia, awi a chhe lo sia, kan subject ang hi la hlauh se, a in an loh pawn a awmna class ah ka va thu duh hial ang. Pakhat chuan a ti par par. A phur hle tih a awm dan atang pawn a hriat. Ho hi kan ti mai mai khawp a. Kei hi taka hmeichhe lian ni lo mai la, a hniam chu ka ni vak bik lo. Fit nga leh inches nga vel chu ka ni ve a. A chhan pawh volleyball leh football ka khel thin a, nuam ka ti ni bawk. Bakah sport hi nuam ka ti ve hrim hrim a. Kan college ah pawh a thiam ber ka ni tih ila ka sawi sual lovang. Mipa ah hi chuan han thiam filawr em em an awm lo. An thiam vek. Mahse a nu a pa an tiang khan tam ve a. An intih hmuh emaw tih mai tur a ni. Chutiang bawkin pa til pawn tam hle. Ka thut atanga rei vak loh ah chuan ka thiante pawn lo thleng ve mai a. Ka thutna lam chuan rawn pan nghal a. Thutna hi pali thut theihna a nih vangin anmahni thutna atan tiin a kil ber bang lamah chuan ka tawlh phei a. Ka thiante hi kei aiin an hniam ve ve. Anni chu 5'4 pawh an tling pha mang lo tih tur vel an ni. Mahse ka sang over bik lo. Mizo hmeichhia chu kan te tlangpui nangin kei erawh ka tet te atanga badminton leh volleyball a tuia khel thin ka ni a. Kum 12 ka nih vel tang khan football hi ka tui thut bawk. Football hi chu mipa tih chi deuha an ngei vang hian ka khelh thin lai pawn mipa hlir an ni thin sia, pa til emaw min ti tawk la an tam. Mahse ka ngai ho thei bawk sia, eng atan mah ka ngai duh lo lui zel a, tunah phei chuan an sawi peih tawh lo zawk. A ho e, games a nia. Mipa leh hmeichhe tih tur a hrang lo ve chiang e. Christopher-a POV. Ka pa thu hnial hreh siin ning zet chuan ka bike chuan ka kalna tur college lam chu ka inkhalh chhuak nghal a. Ka nu reng reng pawh hi ka pa te lo sawipui ve tur a nia. Khu lamah pawh ka inkhelh tibuai lo turin ka kal zawm thei reng sia. Helai kher a han kal pawh kha a tangkaina vak ka hre lo a ni. Mahse ka pa thu ka hnial ngai lova, hnial ka tum lo bawk. A hma daih atang tawhin ka pa thu hi ka hnial ngai lova, a tul fe nih loh chuan ka hnial lo bawk ang. Tunah pawh ka hnial hreh vanga pawm mai ka ni. Ni lo se chu hei aia sanga invawrhna chance kha ka pumpelh hauh lovang. Mahse tunah chuan midangin an khel a ngai ta si. Ka thaw hawk a, chak zetin ka tlan zel a, ka thleng har lo khawp mai. Thian siam tih vel hi ka thiam lo, min rawn kawm a nih ngawt loh chuan. Kum 15 ka niin Mizoram tan naupang tein ka inlan ve tan a. Kum 20 ka tlin meuh chuan contract min sign pui duhin min be awl lo tih la ka sawi sual lovang. Ka thil ti piang a ber nihna chang duh mi leh chang thin ka ni a. Chuvang chuan tlawm leh hni hne ka duh lo vanga tun dinhmun hi ding thei ka ni. Ka pianpui thiamna lo ni bawk nen ka tangkaipui khawp mai. Tunah hian ka awmna thiam ber ka ni pha a. Tin, hlawh pawh a tam tham tawh hle. Kan chhungkua chuan sum lamah harsatna kan nei ngai lo. Ka pa hlawh ringawt pawh kan kham tawk a. Mahse ka thawh chhuah ve ngei a intun din ka duh ve a ni. Nakinah nupui fanau te kan la nei ve nga, tuna ka thil tih basketball hian chhungkua a chawm thei meuh mai. Mahse chutiang ni lo, hna ka intun din theih nan a ngai a ni. Ka vawikhat inkhel a ka hlawh ringawt pawh hi kum chanve lai ka daih ngei ang. A chhan pawh khawvel huap em ni lo mahse basketball thiam pawl ber ka nih vangin ka hlawh pawh nep lo hle. Kan team ah chuan captain ka ni bawk a, mahse thu han neih kual vak kha ka ti ngai lem lo va, bakah an zingah ka naupang ber a, thu han pek kual a tih dan han hrilh kual vel kha a nuam chiah lo atin a ni. Bro, thian ni la, Ethan, tiin a kut a rawn phar chhuak a, hang lam mah hmel erawh chhe lem lo tak hi a ni. A nui ang vur vur zui, ka bu nghat a, a kut chu ka vuan ve mai. Christopher, ti zeuhin ka kut chu ka pe ve mai a. A nui ang vur vur zui a, a inchei dan atang chuan mi khawsa thei pawl tak a nih ka ring. A thawmhnaw pawh Mizoram a awm changkang pawl tak a ha miau a. Engtik nge Mizoram i rawn haw reng reng a? Ka lo ngaihven loh hun lai tak a ni sia, engmah ka lo hre lova. A tih chuan thla hmasa lama a nih thuin ka lo chhang ve mai. Eng eng emaw kan sawi a, kan titi luam mai. A hma pawlah kan thut a ngaih tak avangin A hma lamah chuan Professor rawn luh hma in tiin eng eng emaw kan sawi a, a tawng duh phian mai. Kei tawng tam vak peih lo pawh ka tawng tam ve hle. Hnung lam chu a hawi zuk zuk a, eng tak hria ni maw? A hnung ber dawttua thu ho khi hria em? tiin hnung lam chu hawi leh a. Ka han hawi ve nak chuan nizana ka nu in leng tura min hruaina a, an fanu leh a thiante khan lo ni. A thusawi ka man loh em avang chuan ka melh hu a. Chuan engtin ka ti deuh hu bawk. A kil ber ami khi Rosang Zeli nia. Chuan a thiante khi Puipui leh Rini ten nia. An thaw veng teh mai nia. Mahse sport lam an thei hle thung. Chuan Rosang Zeli a kil a thu ber khi. Lehkha thiam thei tak a nia, kan class ah chuan a thiam ber zel. A tih chuan enge sawi chhan ka hre miah lo. Chuan chu chu engvanga sawi ngei ni tiin ka melh a. A thaw hak. A hmel that em khi. Kan college miss hi chu a khum zak tel duh sela chuan amah khi chiang sa a ti deuh ngei a. A sawi dan ki atang chuan a star deuh emawni ka ti rum rum. A hmel chu a tha reng, a pian pawh Mizo pianah chuan a nalh pawl tak a ni. A sam a sei hniang bawk nen. Mahse a inchei duh dan tha viau mahse a sam a colour kher khian ama ti zahawm lo ka ti. Ka sawi thei awm miah lo nangin a sam chu a var ti dawn ila var ni si lo. Var pawl lam mah dum deuh si hi ni a, a rawng chu sawi thiam a har hle. A sam kha a nungchang ni lo mah se mi tam tak kan tehna ni ve miau mai si. En zui vawng vawng tham a ni a, kei ngei pawn khaw dang ka hawisawn thei lo a nih kha. A hmel tha reuh zek a, baby face a la nei zui bawk nen ama tilang duhawm tak zet. Eng chu ka hria ni maw? Chutiang ngaihtuah mai mai hman pawi ni lo, ti rilru chungin ka phone chu ka phawrh a. Khu lama ka team puite ho nena group kan siamah chuan message a lo awm avangin ka lut zat a. Mizoram a rawn kal ven chak thu leh kan rawn kal thut dawn tih ang reng a lo ni hlawm a. An rawn kal chakna rei tawh khawp a, kum li dawn kan inhrawn ho ve tawh a. An kal chak thu kum li chhung ka ngaithla tihna nih ber chu. Ka nu leh pa ka chhungten an lo call chang te hian anmahni ho nena an inbiak a tam zawk. Kan te ber phei chu an nel tawh hle a. A ni lah la a deuh phuang ni bawk nen cute hi an han ti thei khawp a. A kum phu lovin a naupang chhia ka ti mai. Kan naupang ber a nih vang te pawh ni mahna engkimah buaipui a la ngai a. Hmeichhe dang a rualpuiah chuan rawngbawl leh engkim an thiam vek tawh lai a. Ka nau hi chuan chawchhum pawh la thiam lo hi chu mang an thlak tak a ni. Tih thiam a nei lo reng reng. Kan upa ber lah chuan, Ti hian ani hi chu kan naute khawi ni rawh se, tiin tuman an tir phal lo va. Ka duatin ka hmangaih ve tho. Mahse taw lutuka awm bik hi ka duh ngai lo. Kei chuan ka awm tawh hi chuan ka tir lo leh tih tur ka pe thin a. Min hnial ngam lo bawk nen a ti ve mai zel. Ka chhungte hian ka thu hi an ngai pawimawh ve a, ka u tak ngial pawn ka tih tawh chu an hnial ngai lo. Ethan-a chu nilengin ka bulah a awm tih thei ang. A tawng duh bawk nen eng eng emaw min zawt reng a. Kei pawh chuan tha tak chuan ka chhang ve mai zel. Mizoramah thian tia han sawi tur ka nei lo bawk nen amah chiah hi a ni deuh tawp mai. A star chungchang te sawiin a chang leh a phul hlut a. Class kan la tha vak lo bawk nen room chu a bengchheng hle. Sport lam an sawi a. Thla tharah hian Mizorama college awm zawng zawng inelna a awm dawn a ni awm e. Professor te huaihawt a ni awm e. An inhmuhkhawmna an rel thut a ni awm e. Lut thar ka ni a, engmah an kalphung ka la hre lo. College dang chu nise ka kal an phal tawh lo maithei ni. Mahse hemi college neitu hi ka pa hmelhriat tha tak a lo ni bawk nen. Bakah insawi theihna ni lovin mi hriat ka lo hlawh ve tawh bawk nen an lo pawm viau kha a nia. Class chhung chu ka ning hle. A bengchheng bawk si. Hmun reh deuh leh thawm awm tam lohna hi ka ngaina a. Chuvang te pawh niang Ethan-a tawng reng pawh chu ka ning ru hle tawh. Mahse han sawisel erawh ka tum chuang lo. Thil zuk ei ang hmiang, a siamtuin a siam thiam teh mai nia. Ethan-a chuan a ti a, pawi ka ti lem lo. Zingah engmah ka ei lo bawk nen. Aw ka lo pawh ve mai a. Kan hma chiah hmeichhe pathum te chu Nichina Ethan-a'n min hrilh hmeichhia te khan ni. An bengchheng em em lehnghal a, an nui ang uar uar lehnghal. Thaw veng ve hlawm tak an ni. An nuih lah chu a ho em em lehnghal a. Kan professor tarmit ringawt nuiin an nui a. A ho ka ti lutuk chu ka nui leh tawp zel. Sawti reng sawn ni mai, mi an rel ngai lo nangin ngei tuan ngah teh mai nia. An khing ngai lo pawh a. Fiamthu ah an la zel. Mahse Rosang Zeli ber saw a kawlh a. An pawi sawi ve tawh dek dek chu a ti let nek zel. Bakah kan school ah hi chuan a lar ve deuh hat alawm. Hmelchhia an ni si lova, an nungchang lah sawisel em em tur a awm si lova. Kan college miss pawh hian Rosangzeli saw er thei lutuk. Ethan-a chuan a ti leh malh malh a, engtin mah ka chhang chuang lo. Canteen kan thlen chuan mi pawn lo tam tawh khawp mai. Thutna awl kan zawng deuh a, a vang hrep leh nghal. Ethan, hetah lo thu ve mai ru, tiin Rosangzeli te thian zinga mi chuan a lo ti a. Ethan-a pawh chuan a pan vat. Eng sawina hun ni hek lo, ka zui ve ta tawp. In hre tha tih hriat zetin kan thut thlak rual chuan an inbe bawrh bawrh hlawm a. Canteen a awm ho lah chuan min enin an inhrilh ruang sap sap a. Ka hne tawh hle. Tiang tur tih hriata ka pa thu kha lo hnial ila tha tur. Ka thlen tir atangin ka la hne tluan zak a tih thei ang. Eitur chu kan chah a. Hmeichhe ho ber lah chuan an chah hnem khawp a. Ei lamah chuan ka u te vek awm an ni. Em em lutuk a, hmeichhia ve si. Ehe, milar kan lo thutpui reng a nih hi. An thian zinga pakhat Ethan a lo autu khan a ti hu a. Tu milar maw? Rosangzeli lah chuan a lo ti ve hu bawk. Ele, hei hi i la hre lo tih sawi miah suh. Tiin Rosangzeli chu a thiannu chuan a melh khai a. Engvangin nge ka hriat ngawt ang, kan thenawmah a awm tih chiah ka hria. A lar chhan pawh ka hriat si lo, pakhat lah chuan a lo ti awlsam et a. Chek tlak chung chuan a thiannu chuan, Nang hi in entir i ngai tak tak a ni. Mizoram tlangval chhuan vawr a nih hi. Ka awm tih pawh hre lo lek chuan an thian dun chuan ka chanchin an sawi ka ti mai. An thian pakhat awm ve chuan ning zetin a tawk. Rosangzelin a hriatin a mak lutuk zawk ang chu. Khatiang mai maiah inhnial reng su a ninawm, a lo ti hlak hlak a. Rosangi lah chuan, Ve che, ka milar hriat chan ve pawh i hre lo, a lo ti khalh hmak. Korean bak a ni leh tawp nang, a ti ve leh. Tlawm chu hreh hlawm tak an ni, ka ning ta deuh, ka thaw hawk a. Ethan-a pawh chuan an bula kan thu chu inchhir hmel tawh tak a ni. Thutna tur dang a zawng ruai mai. In va han ninawm ngawi teh u. Ethan-a chuan a ti ta thlawt. Chutia a tih takah chuan an ngawi ve ta hram a. Eitur a lo thleng zawm bawk nen engmah chu an sawi leh ta chuang lo va. Ka thaw veng hawk mai. An thian ho bula awm dawn chuan dam a ngai dawn hle mai. In thian ho bula awm chu ka sim, Ethan-a chuan a ti hluk a. Ok, go! Rosangzeli lah chuan a lo ti hmak. A tawngkam leh a hmel inhmeh lo lutuk chu ka nui ti za hle. Ka melh zeuh a, min lo melh ve chiah bawk nen. A lai deuh nge nia hawi sawn thuai a. Tun tum sport pawh best player ni leh rawh aw, tiin Rosangzeli chu Ethan-a chuan a melh a. Ka peih tawh lo, ka kal dawn lo, mut nan hun ka hmang dawn. A lo ti hmiah. A thiante lah chuan an melh rum nghal hle a. Hmeichhia kan tla mai dawn a chin. I tel loh chuan kan tel peih bik si lo va. In la no deuh deuh khan an tel ang a. Kan college chu mualpho emaw tlak a ni mai. Tel leh hram ang u. An lo ti ve bawk a. Pakhat lah chuan ngaihsak tawh lek lovin a ei tur chu a ei mial mial a. An chah hnem bawk nen an ei zawh theih pawh ka ring lo. Ti ti pah chuan an ei zo ta vek a, keini thian dun erawh kan ei zawh ve leh kan tho va, ei man pein kan chhuak ta daih. Hmeichhe ho lah chuan min en duh hlawm em em khawp a, an la phun ang sar sar zui, hei hi lawm ka nin. Khu lama kal ka chakna chhan pawh ni, min zar buaitu chu awm tho mah se a tam zawk an ni lova, a hahdam thlak. Eng em em ti loin vawiin chu hun kan hmang a. Chawhnu lamah Professor rawn lutin sport chungchang sawi ho tur a nih thu leh luhkhawm tur tiin a chhuak leh nghal a. Hall lam chu kan pan ta zawk a, hall ah chuan an lo awm deuh vek tawh a, kan kim hma viau. Aw le, kan ti zung zung ang a, sport naah hian naupang chhe sport tur kan ni lo bawk nen. Volleyball, football, basketball, intlansiak. Tennis game te a awm dawn a, football tih loh chu mipa hmeichhia a hrangin a awm vek ang, a ti a. College pum a nih dawn avangin. Captain thlan kha zirtirtu lamin kan lo siam ang a, chuan naktuk atangin kan zir tan tawh ang. Kar khat awrh chauh a awm tawh avangin hemi ah hian best player thlan a awm ang a, mipa leh hmeichhia lak an nih dawn avangin kan school in lak ve ve kan tum tur a ni. Chuan hmeichhe lamah chuan Rosangzeli science lama mi hmeichhe captain a ni ang a, chuan mipa ah chuan kan newcomer kan basketballer neih chhun ram dang pawh a hming lo chher tawh. Mizo in sport lama kan chhuan em em Christopher a ni ang an tih chuan peih lo tak ka ni. A hma pawn captain te chu an nei sa awm reng sia, nge maw kei ka luh tak vang mai a, ka khel thei tho awm reng sia. Captain ka ni vanga ka tih that em em chhan tur ka hre der si lo va, Ethan-a lah chu a lo inti thei ve em em ringawt a, a kum phu loin a naupang chhia a, nui a ti za zawk hle, a lo hawi sang khawp mai. Awle, khatih zawng kha zanin story kan lo dah leh theih chu ni ta a. Ngaihnawm leh hle turah ngai la, min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm hle a ni tih kha ka rawn sawi leh a. Next min lo ngaihchan sak leh theuh turin ka sawm leh mawlh mawlh cheu a ni e.